Awle thlirtute in zavaiin a tharin chibai kan bu leh vek a che u tun tum chu subject dang deuh hei Mualthuam South ah kan kal a P C Rothanga hnam martar nili thla sangha chu pawh sawmruk pariat a ram tana nun hlan tu helai Mualthuam South a a ruang a ruh awm lakna hei kan X M N A X Mizo National Army. Hruaitu ten min hruai ve hlauh mai a hei kan han kal a tichuan hun tawi te kan hman hnuah tlaiah Lunglei veng hluna P C Rothanga fanu pi P C Zodinmawii inah kan phur thla dawn a ni hetah hian yma run Mualthuam South ah hian thlahna hun tawi te kan hmang lawk dawn a ni. Hei kan khung fel a chaw kan ei ang hemi zawh hian. Kai kan phur phei a session kan hawn tih nang chu e hall ah khan. Kan ngen hmasa a ni. Hei vawiinah hian kan Southern Headquarters Branch te nen in join in he hun hi kan hmang a ni a, hei helai hmunah zawng zawng te chibai ka buk cheu a ni. Tichuan helai hmun kawng te a thui a, a tha vak lo va, hun rei. Ruk leh pasarih kum kan tlaiin ka hria a, tah khan ngeng rualah khuan ka thianpa kha kan sawi mai thei ta lo a, nena nuam laiin vaiho kan chingin nana chuan kan inchhawm ta kan veng lam panin. Thianpa erawh chu chhut hlan bo hman hlauh a, tichuan ni ka van tur a tan a, tichuan khulai bel leh ram kan ti a, nat leh kan veng inkar kawng ah khuan zan thil a nih avangin kawng chanchin a hriat lohna avang te pawh a ni ang a, kawng thlang lampang hawi zawngin kawng kawi a tia zik zak hetiang kal leh kha ti zawng hian tlan ta a, ding lamah khan tlan ni se chuan him ve thei tura ngaih a ni a, marawh chu mihring hi kan van buai dawn chuan thil hi chu a eng nge a va pawi em chuti zawng chuan chuti chu ni se tih tur hi a awm fo thin ang hian ani pawh. Thlang lam atanga rawn brush nuam tak mai khan tlan hlauh mai a, buai ta a ni a, chuan a hmangaih sofa tan leh Zoram tan hian vawiin ah hian a hman a, thlah liam chu a thlah liam tu hian. Hian ruhro kan la ta chu a ni a, a lunglen thlakin thlak bakah lungchhiat thlak hle mai a, amaherawh chu a thawhna Zoramina a thawhna kan seng te khati lai dinhmun leh tun dinhmun te min thlau em em tawh a, mit ngeiin. Kan hun min kai hruaitu te lai hrang te leh kan hnam pasal tha te chungah lawmthu kan sawi vawiinah hian sawi sei tur a awm a, mahse tawi tein sawi kan tum anga lawmthu sawina bak hi vawiinah hian sawi tur awmin kan hre lo a, kei hi Ep Lalthanzama ka ni a, tuna Pu Rothanga te a mak pa tih zawngin sawi mai ang, kan hriat thiam zawngin chutiang chu ka ni e. Tichuan hei kan hnam pasal tha te hmalakna in kan pa Rothanga tiang anga a tumna te min han zawn chhuah sak a, kan lawm hle mai a. Tichuan chu mai ni loin he khawtlang leh khawtlanga VC te, yma te khawtlang mipuiin hetiang hian a thlan te, hmun hma te vawiin thlengin kum engemaw zat min lo humhalh sak hi ropui kan ti a. Kan lawm em em a, vawiinah hian lawmthu kan sawi a. Tichuan hei a fanu PC Zodinmawii hian vawiinah hian kan hnam pasal tha ten an tih ngai chiah an phal ngai lo. Vawiinah hian a kal ve kan duh e, kan han tia kan han inrawlh ve hram a, chutiang chuan an hmun dangah an kal ngai lo. Chung in vawiinah hian min hriatthiamna in kal min phalsak te pawh hi kan lawm a. Tichuan he khawtlangah hun rei tak kum tam tak a thlan te min lo humhalh sak a, min lo vawn him sak a, tin hemi a ruh ro lak min phal sak te heng zawng zawng te kan ngaihtuah hian a hlu kan ti a, min buaipuina zawng zawngah hian lawm thusawi tur hli keini tan chuan kan bat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he khawtlang hruaitu zawng zawng te tih zawngin sawi tawh mai ang le, kan hnam pasal tha te hmalakna chungah lawmthu kan sawi a. Tichuan a fanu PPC Zodinmawii hian hei leh chen ka pa thlan min lo humhalh sak a, chumi chu a lawmawm em a tiin A hmingin hei uaime kutah hian kan hlan anga hei Pu Zotea nen hian hei vawiinah hian kan lo kal a, Pu Zotea hian min hlan sak se T-a'n vawiinah hian a fanu PPC Zodinmawiin uaime hnenah hlan a duh a, chu chu Pi Zodinmawi hmingin min lo hlan sak se la. Ka nu nen chauh hian Unau an ni a, a boral khan a nia naupang te kan nia kan hre chiang pha lo a, helaiah ti hian a boralna hmun an sawi hi kan hre ve a, amaherawhchu keini chhungkua tan hian a kan a tan kan tling zo lo hle a, ngaihsak hman lo, ngaihsak thei lo in kan awm a. Tun hunah hei kan hotuten a hun rei tak tawh atanga lo awm tawh kha hetiang hian ruahman nan han siam a, an chungah hian kan lawm tak meuh meuh a, chutih rual erawh chuan nia sawi loh theih loh tih theih kan nei tlem hle a, tin. Aw Uaime tluang taka him taka an hmang tang ka hlan e. Pu Chairman leh Buainiha local khawm te tun hun thleng thei a Pathianin ka nunna a inbuatsaih sak a. Thiante i la khawm thei tura min buatsaih sak tu hmasa berin kan Pathian hnenah lawm thu ka sawi a. Vani hian hei Mualthuam South hi ka vawi thum an kalna a ni a. Kum 45 liam tawh hnuah mahni in leh lo huaihawmtu ka nih hi ka ropui ka intia Pathian avangin a pahnihna ka sawi duh chu a pathumna thleng mai a, khawtlang leh uaime kan ti buai che u hi kan inthlahrung a, min han en ula kan inbiakna tawngkamah pawh keini tar ti thei nei tawh lo uaime kut leh ke ringa kal thin ka nih angin. Vania tawp thlenga khawtlang hruaitute leh uaime te thinlung taka number tar te veina thinlung nei a, min buaipuina in chungah hian Southern XMNA Southern Headquarter General Secretary ka nih angin Southern Headquarter hming in chungah lawmthu ka sawi a ni. Chuan Vane hian kan tih theih a sang lo hle a, marawh chu helai atana thil lu leh ropui ti thei lo mah ila kan phak ang tawk hle buatsaih kan nei a. Helai uaime hnenah hian kan lawm thusawina leh XMNA te hi an la awm a ni tih an hriat reng theihna tur atana citation siam ni se tiin Executive Committee in a rel angin chu citation chu kan rawn keng a, thutam sawi ka tum lo va, amaherawhchu vawni kan thil tih hian. Tirhkohte thiltih bung 70 chang 26 ah a sawi angin hnam zawng zawng hi bawlhfawk hmun khatin a siam a. Chutah chuan hnam zawng zawng an awmna tur atan ri a khamsak a tih angin Mizote tan kan awmna tur Mizoram a ni tih hriain vana kan thiltih hian Mizote min tipumkhattu atan a rawn kan bawlsak kan Pathiana hian nang min sawmsak rawh se tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Mizote lak then tuma thil chi hrang hrang ngaihtuahna hrang hrang lo rawn lut thin te melin a hmanrua atan vawi nia. A taksa bawng hrang hrang kim lo mahsela Rothanga hnamte tana martar fate pawh nupuite pawh ngaihtuah lova nun hlantu thisen hian he Zoram hi a tharin min kai harh sela he Zoram tan khawvarna hun min semsak tu atan mal min sawmsak rawh se. Chu chu ka sawi thei tawk ni lo che. Tunah hian kan Women President kha ka sawi sela ka sawi tawk nghal ang e. Thuziak kan chhiar ange. Lawm chu sawina Young Mizo Association Mualthawn South Namar Tarte Rualthanga Supply Inspector Lieutenant Lalthanzava Corporal Rothanga Pathian leh kan ram tan nuna hlu tak hlantute ruh laknaah Mualthuam South YMA ten min buaipui leh a tul ang a, min lo tanpuina keini XMNA Southern Headquarter Lunglei ten lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. XMNA Southern Headquarter Lunglei Vanlalhmuaka President, PC Hnamtinkhuma General Secretary, hei hi Mualthuam Uaime inchunga min hriat rengna atan he citation hi hlan che. Chhungkaw aiawh a kal hun a la leh lo zawk te. Mualthuam a kan vcp ka thianpa ka unaupa Chhawna te yma lama kan hruaitu te party hrang hrang a ka u zau pawh khawlai saw ka u hlan zau a thu ve reng a nau chanchin a rawn kal lo zawk a. Leh vawiina hlawh kal khawm zawng zawng te invain chibai kan buk cheu a ni. Hei vawiina history a awm reng tawh. Thenkhatin a nep zawng leh a nawinawp zawnga an sawi thin. Mahse a tak ramah chuan thil tak tak ni si, a tak ngei a kan tawn ni si, hriatpuitu a sub headquarter atangin ka rawn kal ve a, ka lawm viau. Thenkhat chuan zalenna sual der, Mizote hi zalenna kan sualna kawngah pawh a der tia an sawi thin kha a nih loh zia a takin vawiinah kan hmu a. Kan witness tu vek kan ni. Kum sawmnga chuang zet Mualthum ram daiah a lungte phunin a bik takin Pu Hnema kan mention duh chu Pu Hnema Vice President laiin a lungte lo phun thlap a ni. Tichuan hnam martar te tikhan an lo zar a, vawiinah hian a ruang rup awm ang ang te khawmin a fanu hnenah Lungei lamah kan phur haw dawn. He mi hriatpuitu kan thinlunga thuchah sawitu ni se ka duh a. Hei hian Mizo pasal tha te, hnam pasal tha te hian a lemin zalenna an sual lo. A tak takin an sual a, thisen an chhuah a, thisen chhuakin an sual a, an thi a ni. Nang leh kei ram leh hnam tan hian an thi ni tih hi vawiinah a takin kan hmu a khi ka uar takin ka sawi duh a ni. Aw kha kha helamah chuan tih ka sawi duh tawk ni mai sela kan tam tak pian hma a thil thleng tawh a nia history thui tak sawi tur pawh kan hre lo vang mahse a takin kan tuar e. Ka sawi leh duh suh tini mnf party te hi. Party ral mai mai lo tur kan ni. Thenkhat hian mnf party chu ral mai tur ten sawi awm thin a, kan ral dawn lo lutuk. Hnam lungphum a phum party. Tunah hian Mizoram District khawpui tenah veng hul um laiah hnam run kan nei vek. Khaw lian deuh deuh an lo ngaih pawimawhna khua ah khaw tam takah hnam run kan nei bawk. PC party hian Treasury Square ah sawn Durbar Hall an nei ve a, pak eh chuan Lunglei ah khuan Eldorado building Chawnglai khu an nei bawk a, party hming deuh ah an nei thei nia. Chu pawh chuan a luahtu an awm reng. Tlem hma deuh khan kan vengah PC hi an ral tep a, pathum lek an awm a, engatinge min awm reng leh party dangah awm ve tawh ru, kan pawlah te rawn lut tawh a, OB pawhin daih tawh leh nen ka ti a, eh ka rawn chhuah te chuan kan PA set hi an nei daih ang asin, PA set kha PC party khan an nei ve, a chhuah zan chuan Pakhat khan a nei dawn an hriat vang khan a awm phah ve a ni. Hnam run veng hul um takah building tha tak chhe mai mai lo tur nei party hi a ral dawn lo. Chuvang chuan kan hma lawkah hian beiseina sang tak nen kan kal mek a, rorelna kan kutah pawh awm leh ngei kan beisei. Kan hotu hei ka ute ho an awm si a, ka sawi na vak lo mai a, kha michin kha ka duh tawk ang a, a rorel lai pawh a kan nghawk ngam hle a ni tih kha chu lo hre mai rawh u. Chuvang chuan Mualthuam khaw tlang te chu a tan chuan ka u leh naute ka chhung leh khat te vek an ni. Nangmahni tlem a rual nau deuh kha ka hriat loh pawhin in nu leh pa tan ka hre tho che u. Chuvang chuan tih tak tak in kan bei tha ang tih kha kan sawi tel duh a. Mualchuam hian hnam pasal tha kum eng emaw zat min lo vawn hnem sak tawh. Martar min lo hlawm sak tawh. Kan lak chhuah avang hian Mualthuam hi party in emaw kan theih hnu tawh lo chu hei hian bak kan nei ni. Kan sorkar leh hun hunah hei hian Pu Denga'n mau pum khat, mau tel khat a rawn keuh ve ange a tiang deuh khan hnam pasal tha martar te in lo vawn tawhnaah hian party chuan bak kan nei kan hria. Eng emaw hi chu kan rawn ti dawn khawp a, chulai chu kan sorkar leh turah ka ngai a. Kan sawi ve pawh a ni chu. Pathian zarah dam tuin kan awm ang a, engah sub headquarter ah te pawh pawimawh tak chho zelah kan hotu te pawh tuna min hriatpui tute nen hian la awm zel tur a pawh kan inngai e. Eng pawh ni sela, Mualruang khawtlang chungah party angin kan lawm em em a, kan lawmna thu pawh kan sawi thiam chuang lo, amaherawhchu chu kan lawmna thu hi min lo hriatsak bula nakinah min la rawn. Corporal Rothanga, Pu Chairman leh hunserh min hmansaktu VCP, yma President te leh Political Party hrang hrang atanga lo kal te leh yma member duhawm tak tak te Lunglei Southern Headquarters Ex-MLA leh Lunglei Sub Headquarters mla hmingin chibai tha ber kan buk hmasa chu a ni. A hei kan lo kal ta zauh zauh a, vawi thum kan lo kal a, tunhnai te te ah kan lo kal hmasak berin Captain Thanzau a, Captain tih leh Lieutenant tih hi a hming a awm dan ni tlat mai a, ni 29 January 2025 ni kum khan Ka lawm la a. Khatah khan min lo buaipui dan kha a ropui hle mai a, thla nualah a pui a nawiin Kohhran mite leh sawrkhar hnathawk te, yma, ngo, MHEP leh upa pawl te nen lam thla nualah khan lo chiah nuai nuai mai kan lo thleng kha min bar a khaih nasa hle mai ni, ropui kan ti a. Kan sawi nasa hle mai ni. Kan haw thla a, a theih theihna hmunah kan sawi a, chutiang chuan he khua hi kan chhuak a ni. Chumi hnuah hei ADC Rualthanga Thingsai ni sawmpakua thathum sanghnih 26 mahni lawk khan kan rawn va leh a, chutah pawh chuan min lo tawng sawng ropui hle mai a. VC te leh yma te leh ngo te leh political party ten mawi hnuai takin min lo dawng sawng a, ei leh in tur te engkim mai min lo buatsaih sakin heti lai hall ah hian thlahna thu ropui tak tak te, thu tha tak tak sawi chhawn leh atan pawh a zahpui awm lo leh thu ril tha tak tak khan min thlah a, a sawi pawh kan sawi chho nasa khawp mai a, khami tuma Pu Rualthanga, Thingsaia kan han dah phei chu helaiah hian report mumal tak pek pawh ka chak a ni. Ta tanga kan chhuak kha dar 11 leh chanve vel atangin kan chhuak a, kan tlan ta ngar ngar a, Thingsai kha tlai dar li rik dawn velah kan lut a. Khawdaiah tawngtaina hmun an lo nei a, inthiarna hmun te chutah chuan motor sawm chuangin an lo hmuak a, All Party, yma, VC tiang khan ropui tak maiin min lo hmuak a. Tichuan chaw khawmuang lovin thla te kan han la ho zuai a, chumi hnuah khawchhungah Martar chhungte inah kan han lut a. Mihring khan lo tam em em mai a, ei leh in tur te an lo siam vek mai a. Tichuan hun serh ti ila kha ruang ruh thlahna kha niang chu Pastor ngawih pawh a hming ta lawk kha ka hnam. Saibial tu Pastor BCM in vuina program an lo hmansak a, ropui hle mai a. Kohhran mi, Pathian mi hriat, Pathian mi hman, BCM Pastor a ni a, Kohhran pakhat Pastor chu ni mai e. Kohhran hrang hrang helai pawhin awmin ka hria a, hei keini pawh Kohhran hrang hrang te kan ni thin a, kei hi salvation ka ni helaiin awm lo ni mai thei. Chutiang chuan mi a han address kual hrim hrim atang khan ram leh hnamah hian a mit a keu chiang hle a ni. Kha pastor kha ropui ka ti a ni. Vawiinah hian Mizo ka ni ti vek si mit keu lo engemaw zat a awm thei a ni tih vawiin hian kan sawi tel bawk a ni. Engvangin nge party hrang hrang kan awm nuai? He thisen far ral thakna hian Mizo te hi min la hui khawp dawn tho tho. Party dang inlem te khual hi awm ve thin mahse a bo vek dawn. Hei hi Pathian hmingin ka sawi ngam a ni. Inlemte khual party ni lo hei hi hun kawi zawk a ni. Tichuan, vuina program a han hmang chu Bible chang an kuat hrim hrim a kha a ropui em em mai a. Bible ah hian mahni ram tana nun pe te leh mahni ram tana thisen farkang thap thleng mai a nun hlantute ropui zia a inziak thluah mai bakah khawvel hian mahni ram leh hnam tana nun chana nun pe a an thisen far tawp thap thleng a mahni ram leh hnam tana mi inpe te hi Khawvel hian a ngaisang a ni. Ram fing apiang, ram changkang apiangin hei hi an ngaisang a. Ram fing lo leh hnam boral tur ten mahni ram leh hnam tana zalenna sualtu te leh ram tana nun pe te ngaihsanna chang an hre lo a, an la harh chhuak dan tho tho. At lai thil a ni tih vela hian kan sawi tel dawn a. A lang a mawiah chauh Congress hruaitu emaw, zpm hruaitu emaw lo kal in ni lo. Hnam thil a ni hei hi. Kan lo kal nasa ni hnam thil a ni, party thil ni lo. Hei hi min hriat pui ula ka duh a. Chutiang chuan hei a hnuhnung ber atan helai khua a Thlanmual lamah chuan Corporal Rothanga, Corporal kan tih hi English type a kal kan ni a, mnf underground sawrkhar kha. Corporal chu hetah hian bel hnih bel a. India sipaiah chuan nei an tih ang hi a ni. Hei hi English in Corporal tiin hming an vuah a, Corporal Rualthanga, ah Rothanga a ni a hei. Hun rei tak helaiah kum 58 nga kuahna tur zet mai Mualthawm South Thlanmualah lei hnuaiah lei daiah a lo zal tawh a. Vawiinah hian inthlahrung tak chungin kan lo kal a ni. Vawiin kan lo kal tawh a, a hran hlir mai a, thlan hai ngai a, khawtlang tibuai a, VC te leh yma te leh NGO hrang hrang te tibuai a lo kal hi kan inthlahrung a ni, hrehawm kan ti a ni. Amaherawhchu helaiah hian thil pakhat an chhungte hian Hetianga lak chhuah theih a nih leh lak chhuah dan tur hian ngaihtuahna a thleng mai lo va. Tin, hei hi Thingfal khua a ni a, kha Pu Rualthanga chu Thingsai khua a lo ni ve a. Captain Thanzaua kha Zobawk khua a ni a, vel inkar khik tak tak an ni a, chanchin pawh an chhungte pawn tute nge an ni a, khalai khan tute nge an zau tih kha an inhre pawp chuang lo va. Tikhan an ni khat hi khalai thlan mual ang lo awm a, an chhungte hian inhre pawp se chu kan vawi khat lo kalnaah khan an pathum a hai a. Felfai deuh a, awlsam te tih mai tur kha a ni a, amaherawh chu khatiang a ni lo va, tuten emaw inthlan dawn hnaih hei AMC inthlang dawn a, mnf ho chuan duh rual bawkin campaign an bei leh ta maw tih te pawh min han sawi deuh a ni. Amaherawh chu kha kha kan lo kalsan leh heng market ru kan rawn thawk nasa mai a ni hauh lo a ni. Captain Thanzara kha a chhungten an rawn ngen a, nikum hmasa khan rei tak kan pending a ni. An rawn kan hun lai hianin fur khua te lo ni a, kalkawng hei kan hre vek a, thlan hai tur chuan fur lai lei huh lai chuan tih chi a lo ni lem lo va, tin kalkawngah harsatna a awm a, committee in kan han ngaihtuah a, kan chang hmasa a tikhan kan rawn la a, chu chu kan thawm hriain hei Pu Rualthanga te chhungte an rawn ngen ve leh a. Tikhan committee kan han ngaihtuah a, remchang hmasa berah kan rawn ti leh a. Chutiang chuan hei Corporal Thanthanga hi a chhungte nan han hre ve leh a. Application an rawn thel luh atanga kan ngaihtuah rei loh ber leh kan chet action kan lak ran ber a ni hei hi. A chhan chu hei fur khua ni mai dawn a, tunah pawh rawn sur a, vawiinah pawh harsatna kan rawn tawk phei deuh deuh a. Fur khua tak takah chuan kal chu ni lo avangin a ram thei anga lak ni se kan ti a. Tin, helai motor accident thawm te kan lo hria a, nimin kha motor suahna hun atana ruahmanna kha in lo nei deuh a, vawiin kan han tih te pawh a ni zawn zawn a awm kham a khatia thil han tih chu tih helaiah khawtlang tih buai lutuk lo la turin kan NGO te leh VC te ngaihtuahna in hmang a ni tih te kan hria a, tilai thawh tan te kha kan han sawi deuh a. Amaherawh chu helaiah Aizawl atanga motor hnuk chhuak tur ten rawn reng chang loh takah chuan vawiin ni anga hi min han sawi hmuh leh a, kan GS te min han rawn a, he a remchang hauh a nih chu a ram piang a tha lawm, hei khuar te dur thin a, pawh ni sela a ram thei ang ber a kan kal kha a tha nge, lo be kual zung zung ula tih thu tumna khan kan han siam a ni a, hei vawiinah pawh lawmawm tak ti hle mai a, ropui kan ti a, tiang hian hei helai haw chungah ka han thu khat leh tlat mai a, VC te. YMA te leh political party hrang hrang atanga tawiawmna kan han dawng leh a ni a, heng hi Mizo te tlawmngaihna leh Mizo nih a nawmzia kan sawi rual rualin a bik takin vawiina kan thil tih hi chu hnam thil a nih avangin i chhinchhiah ta kan ti lo thei lo va, tihian vawiinah kan haw anga kan inchhun anga khulaiah hei an makpa Pu Lala te A fapa Pu Zote a maw te khawlaiah pawh leh te min lo siam sak tih thawn te kan han hria a, a khang kha kan beisei pha lo hle mai a, hei a fanu PC Laldinpuii Zodinmawii a ding i phei chuan amah hi ka lo la hmu lo va, sawrkar hna te lo thawkin a fanu neih chhun PWD ah hian clerk hna te lo thawkin assistant in assistant in kan hming deuh tawh khan a lo pension tawh a lo ni a, a fanu neih chhun khawlaiah tih hming hian nghet tha takin a lo awm tih te kan hria a, lawmawm ka ti khawp mai a, a fanu neih chhun a lo ni a, a pa hmel awmzia pawh hre lo va, kum hnih mi ka nih in a thi a ka hriat kha chutiang te chu a ni a, lehlamah Pathian hi tha em mai a, tikhan a pa tel lovin a nu enkawlna hnuaiah tiang hian sawi lianin hetiang anga a pa thawm a han hriat hi ngenna a rawn siam tuai a, tiang hian vawiinah a hlawhtlinna helai khawtlang te rawn kan han tang ho zawh a, lawmawm ka ti hle mai ni. Eng pawh ni sela thusawi tur tam tak awm mah sela thusawi reina hun a ni vak lo a, kan hma a lo intuah tir deuh hlek a, a nichin khan citation kha YMA kan han pe a, kan GS in hei erawh hi chu Village Council. lampang ve thung a ni a, heng hi keini chuan kan ngaisang a ni. XMNA hian kan tih hian kan thiante thi an awm hian citation an thlalak nen vek kan han print a, kan bel vek a, thumawi tak kan ziak a, chu chu thil dang kan tih theih ang ang sum leh pai kan ralna te eng emaw kan tih te ai hian citation hi kan ngaisang a, kan ngaihlu a, hei hi ah. Tin a kang emaw eng emaw te ni lo chuan khawvel awm chhung hi chu awm ve turah kan ngai a, Village Council te pawhin VC chu inthlak ṭhin a nia, tlak leh ah khan hei Thusawnah te pawh VCP leng em kan hre lo a, tichuan a lo inthlak a, midang ten an rawn rawn leh ta ni pawhin heng hi chu inhlanchhawn zel turah te pawh kan ngai a, eng pawh ni sela hei hi kha thu chu a chhiar chhuak tawh a, kan chhiar chhuak ve leh tho ang e, lawm thusawiina Thusawnah lo kal sela tilai hian. Nuam thusawiina Village Council Mualchhuam South hnam martar te pakhatna Rualthang Supply Inspector, pahnihna Lieutenant Lalthanzava, pathumna Corporal Lalthana. Pathian leh kan ram tana nunna tak hantute ru lakna Mualchhuam South Village Council members ten min buaipuina leh a tul anga min lo tanpuina keini XMNA Southern Headquarters Lunglei kan lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Hei hi kan theih ang leh kan phak ang tawk a lawmthu kan sawi bakah kan chawimawina chu a ni tih kha ka han sawi a. Hei hnuaiah hian ka signature vang lam hmuaka President leh PC Hnam Inkhuma General Secretary XMNA Southern Headquarters Lunglei tiin a thu hi inziak a. Hei hi kan chawimawina chu leh lawmthu kan sawina Hmanrua atan ka hlan zel. Ber a, chuan a kan kar a, harsatna awm thei ang ang te kan inhrilh tawn zel a, remchang te ka han dap a, khua ah te kan thlir a, chuan tilai hmun lo thleng tur hian buaina hrang hrang awm thei te anih vangin kan pahnih a inphone na atang te hi kan secretary te nen pawh inphone thin a. Remchang ang ang te ka han ngaihtuah a, chuan Bunglaiah hian lo kal ta mai che u, hun a sawn zawk anga tiin min tlai lamah ka inbia a, chu ka inbia phawt e, a takin Bunglaiah a hlawhtlinna kan han chang a, kan han hmu a, lawmawm hlein ka hria a, tlaia branch Mualṭawng South Uaima thawhpui te leh committee member te, World Party a hruaitu te, MHCP te, VC te nen tihian kan theih ang tawkin kan lo insawng bawl ve a, kan lo welcome na che u in duh thung a sam lo vek ang tih pawh kan ring a ni. Marawh chu mi inhmu angin hei hi kan tih theih tawk leh ah kan tih theih awm chhun a ni tih kha mi inhriat sak a duh em em a, chuvang chuan Bunnia Kan pu loh malsawm pawimawhna te thil kawt pek te min han hal hi reuh a, branch aiawhin lawmthu kan sawi a ni e, lawm e. Van thiangin lengin ti rawh se, nitin kan lei khawpin chaw min ṭhen che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Zo lo deuh aw, an zo tep aw. Ka kal nghal thei lo mi. A thim tawh lutuk a. Hei hi chuta a rawn ve a nia. A chet a tu tur a ni a. Pathian leh MNF te XMLA te Mualthuam South Khawtlang te avangin ka pa hi a takin hmu mai thei lo ila tunah hian a takin ka hmu a ka inhmai ka lawm hle mai a. A tak pawh ka hre lo. Ih khuma tawi te ka nei lawk anga nikinah thu tam zawk pawh ka la sawi ve leh duh tho mai thei a marawh chu khuma tawi te ka nei lawk anga hei min hre lo kha a awm thei a Pi Zodinmawii ka ni a chuan hei tuna kan kalkhawm chhan. PC Rothanga fa neih chhun kha ka ni ni a, fa neih chhun pawh ka ni lo a, a fa neih chhun ka ni a. Chuan mi ka be lamah hian ka nu min hringtu eh a awm a, chuan hei helaia thla la mek eh hi Doctor BL Chhanhimi Zahau hi chu kan hre thin maithei eh fanu a ni a, helaiah hian hei Vanlalruati Zahau Ka te ber a awm a, bawk a ka u ber eh Vanessa Zenga Zahau hi Chaltlang eh MRB Chaltlang branch ah manager a ni a, tunah hian a nih leh tak thut si vang hian an audit mek si a, an chhungkua hi an lo tel ve thei ta lo a, office a chhuahsan thei lo va, erawh chu vawiinah hian hei a bak chu eh kan awm a. Chuan ka pa hi kalkhawm tam zawk ten an hre lo thei a, kum sangkhat 75 ah MNF ah hnam zalen na tur sualin a lut a, hei Thingfal khua kan ni a, an ti zawk phawt teh ang, Thingfal khua ah Thingfal khua kha kan ni a, 1965 June ni 13 ah ka piang a ti deuh kher teh ang tah chuan Ka pian lai pawhin ka pa hi khuaah a awm lo va, ramhnuai atangin ka hming a rawn sa a. Engmah hi ni lo mah ila, kan ram leh hnam chhan turin, kan ram leh hnam zalenna sualin ka kal chhuak ve a, chuvangin ka pa hmingah hian Zodinmawi ka ti duh a ni. Zoram din thar leh turin ka chhuak ve a ni tiin chutiang ang chuan Zodinmawi tih hi ramhnuai atanga a rawn kuah kha ka ni a, chu zawng chu ka pa sul hnu kha ka neih chu ni a, ka pa hi ka hmu lo hrim hrim a, chuan ramhnuaiah atangin an lo chhuak thei thei chuang lo va, tin khang lai rambuaiah khan thlalak leh documents neih ang ang te pawh sipai hmuh hlauhin Ka kan nu ten lei hnuaiah te an lo phum a, a thlalak pawh hi ka hmu chhin lo hrim hrim. Ka pa hi eng ang hmel pu nge a ni a, ka chhun em tih pawh ka hre lo hrim hrim khatiang ang kha a ni a. Chuan Mualthuam daiah an kap hlum a ni tih chu kan hria a, tichuan thingfala kan awm lai hian naupang tein lungleiah kan pem a, thingfala kan awm lai hian Thlan mualah ka pa thlan chu thlan ber anga an lo siam a ni nih ang chu ka ti ta ringawt a tun hnuah hian ka pa thlan a awm ve si a, ka pa kha ka tah khan awmah ka ngai ve char char maw, ka pa te ruang hi hlawm lo a ni tih hi ka hre leh hrim hrim a ni chu. Tichuan Thingfal khawtlangin Thingfal atanga martar pathum awmte lung lian ropui lutuk an phun a, chutah chuan ka pa hming chu a chuang kalh bawk a, chu chu kan hmuh chu a lo ni a. Tun hnuah tihian Pathian khawngaihna in nia ka nu in tihian pasal nei tawh loin min enkawl a, hmeithai rethei bak berh lutuk zawng zawng retheihna zawng zawng chhiar chhuakin tihian kan nufa in kan lo awm a. Chuan Thingfalah khan phum a ni lo tih chu hria ila, Pathian khawngaih neiin ka ngaihtuah daih tawh ang, ka ngaihven daih tawh ang. Mualthuamah khian a chhinchhiahna a chu a awm ve ah chauh ka ngai. Hei sawi ta mai ila, Reverend Hrangena kan GS te pawh ka ti ka lo ti bawrh bawrh a. Zobawk daiah a tlan liam a, accident a thi a, a tlan liamna hmunah sawn a lung hun a ni tho, chhinchhiahna a awm tho. Mualthuam South daiah khan an kap tum a, a chhinchhiahna a awm ve ni mai ah hian a lo ngai a, a zah pawh hi a zah hle a, a pawi pawh ka ti a. Tin, vawiinah hian mi thenkhatin mnf te chu an sawrkhar loh apiangin, Ruh ro lak tur an an ngaihtuah a, chu zawng chu ngaihtuah mai lo te min ti a, ka zak khawp bawk a, ih hria ni ilang chuan an sawrkhar lai pawn ropui deuhin a lak thei ang a, sawrkhar ruai kher lo pawn Pathian khawngaih keimah pawhin ka la ang ka ti a, mahse vawiinah hian Pathian remruat zel a ni a, ngai ila hei hi kan lo thleng ta a, he pawh ni se chu chu duh tawk ila ih nakinah lawm thusawiina leh thil dang sawi belh tur chu kan la nei tho ta a, kha kha a awmzia kan hriatna turin leh pawhin thil lo thleng awmzia kan hriatna turin ka han sawi phawt ni sela ringtute kan hre lo. Chutiang chu ka rilruah hian ka sahal zawk a ni te ka lo ti bawrh bawrh a chhunah pawh ka lo sawi a, chu chu a khawtlang ang pawhin thiante tak tak pawhin min hriatthiam kha ngaiin ka hria a, tichuan ka thenawm kohhran upa englai pawha kan mang an thlabar a min hliahpui tu kan nei a, chung chu. Hun serh te min hmansak turin ka sawm a, upa a Lalthanmawia hei kan kum thang pa a ni a, ani hi hun serh min hmansak lawk sela chuan ka lo hing leh mai dawn nia. Le. A ruh hi inchhawm zel tur a ni, a ti a. Thuawi takin a ruh chu, a ruh te chu, Bible a ti, a ruh te chu an keng zel a. Josua bung 24 chang 34 chuan Israel fate chuan Josefa ruhte chu an keng a, Shekem khuaah Jakoba a pa ina tangka tangka za a leina hmunah Josefa ruang Josefa ruhte chu phum a ni tiin Bible in min kawhhmuh a ni. Vawinia hian Pu Rothanga khilaiah ram reh takah a ruang dah ni mahsela, Vawinia hian a nupui a fanau ten tlawmngai te hnam sipai ten ti hian in rawn la a, tlai te khin tu ah kan sawi tel ta chu Pathian thuin ruh te chu lak a ni ti a, mi tlawmngai ten khilai YMA te leh helaia Kan hotutena in rawn la hi ropui kan ti a, an rawn zawn zel kan an ram thlen hma chu ka ruh in la tur a ni, a dam laia a sawi a kha. Chuang chiah chuan tunah khan hei a fanu a rawn sawi ang chiah khan a pa ruh te chu lak niin inpuiah a rawn awm ta a ni. Hei hi ka inbuatsaih lai chuan nehna hla do a pan a cham a ni ka ti a ni. Chumi ah chuan Pathian thu a khan hmuh leh ah chuanin Deuteronomy, Deuteronomy bung 22, 27 chang 14 ah chuan Pa nei lo hmeithai te dik lo taka rorel saktu chu an chhe dawngin awm rawh se a ti. Kan Pathian thu hian hmeithai te a va huam hauh teh, a va hauh nasa teh lul em. Tunah hian hei ka pi te, pi Thuami te, upa Thuami te chhungkua hi Lalpan a hauh tlat a ni. An chunga rorelna dik lo taka lektute chu an chhe dingin awm rawh se. Malsawmna pakhat mah dawng sawh dang tawh chhu se tihna tum a nei chu ka lehling thiam chiah lo an chhe dawng chu kei aiin in hriat ka ring. Chutiang ang khawp chuan hmeithai hi Lalpan a lo humhal a ni. Chuvang chuanin Vawnia hian hmeithai an lo ni ta a. Upa Lalthuami te chhungkua chu. Amar chu Lalpan a kalsan loh zia chu Timothea thawnkhan a bunga changa chuan hmeithai chu Pathian chunga beiseina nei chhun leh zana Lalpa ma tawngtai chin hi hmeithai chu an ni a ti. A va hahdam thlak em teu. He inchhung khur ropui taka building leh tu leh fate malsawmna dawng tur hian Lalpan Upa Lalthuami hi Ram hmangaihna avanga an pa awm tawh lo mahsela, chhun leh zana tawngtai mi, Lalpa be pawp mi, mi mang ang te ko leh a tu leh fate hnarsanna tawh nia Lalpa autu a ni. Hei Lalpan hmeithai, Bible in hmeithai a ti chu ni. A kawi ve tawh miah lo a nih chu. Chuvang chuan vawinia hian he inchhungah hian malsawmna a lo thleng thin a. Upa Lalthuami avang te pawh kan ti ang. Tunah an pa ber PC Rothanga malsawmna dawng tura Mizoram sawrkar te leh mipuina malsawmna kan dawng theihna tura leilung hnuaiah leilungah a ruh te awm mahsela lakin a awm leh ta. Josefa pawh kha Kanaan ram an panna khan a ruh an la a, a pa ram lei bik hmunah khumin a lo awm ta angin vawinia pawh hian Venghlun Thlanmualah A nupui, a fanau, a tu leh a faten zalin hun hlimawm tak a han hmang leh thei tur hi Lalpa malsawmna a ni. A ropui ka ti hle mai. Southern Headquarters XMNA leh Sub Headquarters hmingin chibai ka buk chu a ni. Hei kan pianga vawiinah ram tana nun pe a thisen far kang thak, a thisen far tawp thak thleng a. A nunna hlantu PC Rothanga, Corporal PC Rothanga, Corporal kan tih hian mi tam takin kan hre lo mai thei a, hria pawh kan awm mai thei a. Underground sawrkhar khan American type in kan kal a, Corporal chu India sawrkhar sipai te ah chuan nek tihna a ni, bel hnih tah hian V letling chutiang bel chu ni. Tichuan hei kan thawnthu hi thui tawh deuh a, khilai Mualthuam South khawtlangin a min lo dawnsawnna thin te leh min han thlah liam thin dan te ropui kan ti hle mai a. Nikum January ni 24 2026 khan Captain Thanzawa Zobawk chumi ruang ruh chu kan han la tawh a. Chuta kan han kal phei chuan Kohhran ang te leh yma, All NGO, VC te sawrkhar a thawk zawng zawng thlanmualah an lo chiar nuai nuai mai ni. Khawthlen dawnah thlanmualah kan tlan lut thla a, min lo dawnsawn dan kha a ropui em em mai a. Tin, vawiinah hian Pu Hnema kan ti a, heng Pu Thanzava te, Pu Rualthanga te, Pu Rothanga te thlan lo enkawl a, anmahni thlana chhinchhiahna mumal tak lo siam tu pa kan rawn phur thla tel ve nghe nghe a. Helai hi a rawn thleng thla ve ta lo niin ka hria a, thleng thla maw? A nih chu, Chan Maria a chhuk ta a. Chutiang ang chuan aw hei kumin tho hian ni 19 thla thum, 2026 hian ADC Rualthanga Thingsai chumi ruang ru chu mahni lawk a nih chu kan han la tawh bawk a. Khami kha report tawi te kan pe ang a, khami ruang ru kan lak khan dar 11 leh a chanve velah Mualthuam South Suahsarin Thingsai kan pan a, chutih lai chuan kalkawng kha harsatna a lo awm lo deuh hlek a. Tun vawiin dinhmunah chuan ruahte lo sum tak avangin off road, metal road lo kha thui tak mai, kilometer 30 dawt thaw awm a, pawh char chuan 60 vel a tih chu. Ti laia kan sawi tel hmasak duh zawka chu tute emaw mnf te hian election dawn hnaih te leh eng boruak emaw siam an tum hian ruhro hmangin politics an khel thin tia Mi sawi nawm nan nan leh mi tih duh dah nana mi sawi sak nan an hmang thin a ni. Hei hi a pawi kan ti hle mai. Khawvel ram changkang zawk leh hnam fing zawk tena an ram tana zalenna sualtute, an hnam tana martar te ngaih ropui zia kei aia hretu vek in niin ka ring. Chuti mek laia kan rama politician ropui tak te leh Kan rama kan top leader te ngei pawh ila mi nausam taka. Heng ang thil an han sawi duh thin hi pawi ka ti khawp mai. Tichuan thingsai chu tlai dar li rik dawn velah kan han thleng chho va. Zin vei vak te tawngtaina hmunah motor sawm chuangin min lo hmuak a, vawiinah Pi Madini lo inthlahrung deuh viau mai hi keimah thiam loh tak te pawh ni e ka ti a, a hmain inkawm lawkna lo nei ila inthlahrung miah lo a, Pastor te leh khatiang anga mipui vantlang pun ngamna tur thil niin ka hria a. Chutah chuan khawthleng dawnah motor sawm chuangin min lo hmuak a, ropui tak maiin party pawh sawi lovin Congress hruaitute, zpm hruaitute leh mnf party hruaitute, all ngo, VC te nen chutiang ang chuan khilai Thingsai Pastor bialtu, Thingsai bialtu Pastor duhawm tak mai khan kha hun serh leh kha ruang ruhthlahna vuina min han hman sak a, ropui kan ti hle mai ni. Chutiang chuan kan kal tawhna reng rengah het hlut zia an tawngkam mai ni lovin a takin thil tihah an lo lan tir thin hi ropui kan ti a. Southern Headquarters ex-MNA leh Lunglei Sub-Headquarters mnf te hian kan theihnghilh ngai dawn tawh lo a ni tih te pawh kha Zaninah hian kan huang a kan sawi a ni. Chutichuan Pastor in hun min han hman sak chu keimahni ho min han address te leh mipui address hrim hrimah khan ram leh hnamah a mit a keu chiang hle a, a mit a fiah hle ni tih hriat theih kawpin a thusawiah uat tin deuh thaw hian a lang a ni. Thu a sawi a sawi a, a tawpah kan hla hnuhnung atana he hla hi sak ka duh a, kan sa chhuak thei ang em aw? Tuipui sen chunga thuneitu, Babulon saltang hruai chhuaktu, Aw Lal Jeho nangmah ringin ka do zel dawn kan Zoram tan tih Pu Zoramthanga mnf President hla phuah kha Kristian hla bu ah awm ve lo mahse hei hi Kristian hla dik tak a ni. He hla hian kan hun hnuhnung khan nana sa thei ila ka duh e tiin Pu Hmuak kan sa chhuak thei anga ti e thei teh reng mai kan ti a, phone hi mi kan hnawt chhuak a, sound system tha tak nen kan play a, kan zai ta dup dup mai a, chu chu ADC Rualthanga thlahna hnuhnung atan Pastor in a thlan chu ropui takin kan sa a, Hallelui a ri thuai thuai mai a, inchhung a leng lo kha kan awm a ni. Chutah an Kohhran Chairman BCM Thingsai Kohhran pakhat mai pawh ni lo, Thingsai Pastor Bial B eng nge ni BCM Chairman ni laiin kha inkhawm kha kaihruai a chair a la a ni. Tichuan Thingsai Bialtu Pastor in hunserh a hmang a nih chu. Vawiinah hian Tima Dini te nufa chhungkua ho In lo inthlahrung viau mai a, hetiang taka ka mihriat in ni tih kha ka ngaihtuah chhuak pha lo a, hei ka lo hre chiang viau mai si chu a, ka inthih a. Tu emaw mi mal tan a thi ni lo hei hi, party mal tan a thi a ni lo, a ram tan, thang leh thak lo awm leh zel tur te tan he ram hi ram nuam, Ram hmasawn, ram changkang ni ve tur atana a beihna kawngah full sovereignty, full independent kan tih sual la Corporal PC Rothanga hi thi a ni. Ngaihthlak hi awmah ngai lo ila kum 54 dawn a lo ni tawh a hei. Pathum heta an thih hian an ruang hi khawih phal lovin thlanmual bulah khian an dah a, ni sarih zet phum pawn phal lo. Chutiang chuan lainat awm takin an pathum hian an awm a ni. Curfew te a ni a, Zat Regiment ho kha khan Suahsual rawngbawltute khan nei. Khatih lai rambuai a zalenna kan sual laia min tibuaitute leh min tihbuai dan kha vawiinah hian hre phak tawh lo, la piang lo mi tam zawk in nih avangin kha lai boruak kha chhah tak a ni. Pathian khawngaihna in a tir atang phata tel ve ka ni a. A zelah te, a letling a khai te, prison vanah Aizawl leh Lunglei inkara kut hnung kher a phurh te. Chutiang ang te chu kan lo tawk thin a. Khulai he an term hi hmang zo sela engtin nge an awm ang? An party hi a zui ral leh dawn nge? Khawiah an bank per leh ang? Party hi sawmthum ai tam Mizoramah hian a hlam zui tawh a ni. Mnf party erawh chu Pathian telna, Pathian hriatpui, martar te thisenina a nem ve. Party dangin martar an nei lo, hnam sipai an nei lo. Chuvangin he hnam thil kan tihna kawngah hian kan zak miah lo va, kan inchhir ngai bawk lo va, sumdawng politics kheltuten kan ram an ti chhe mek a, vawiinah hian keini pawh felfai famkim chu kan ni lo, amaherawhchu. Party rau rauah hian kan danglam bik a ni tih erawh hi chu vawiinah hian ka sawi duh a ni. Thil dang tam tak sawi tur a awm a, sawi duh tam tak te pawhin awm ve ang pawh ni sela, hetia kan inhmuhkhawm chhan hi zanina kan thu leh hla hi Mizoramah a darh nghal vek dawn a ni tih te pawh a hria a, tunah sawn AMC ah kan inthlang dawn Aizawlah. Tute emaw chuan AMC inkhan den chenin he ruang ruh hi la ni tih te pawn min lo sawi tun awm leh mai thei. Mahnia pawh min sawi tawh amaherawh chu kan hrilhfiah a, an hriatfiah chuan khatianga in charge te chi ni lo ti Madini hian a tirah A hmasa zawk kan lak te, a hmasa zawk leh mi kan lak te hriatsa chuan a hrang a hraiin a ti hauh lo vang. A hriat ve leh ti hian a rawn ti ve a, a inthlahrung hle mai a. A pa thlan, a pa ruang ruh awmna hi lo hriain lo lak chhuah pawh tum se lamah hian keini hi chu kan rem ti miah lo a ni. Hei hi kan duty a ni. Hnam thil, ram thil avanga hetiang ang tawk a nih avang hian a pa mah ni sela heng ang kan tih hi an inpuia an hnena kan thlen hi kan ti tuk lo, kan ti mah pawh a nih avangin a dang rawn sawi an awm a nih pawhin kan ti zel dawn a. Tin, kan sawrkar lai te pawhin khiti laia hna changdai mi tam tak an kah hlutna hmun ah te pawh 20 22 hnih thumah te pawh kei ngei pawh ka han kal a, kan hriat ten an ni pali panga lai ruang ruh kan han la a, a bak lak lo te pawh kha an la awm nghe nghe a, thing ang te pawh khi an rawn dil a, ngen an rawn siam a nih chuan kan la kal leh mai dawn. He ti laiah chuan tui laiah te pawh chutiang lo chu biak lawm a ni. Ngenna a lo kal a nih chuan khawi a dah nge an duh? An duh danah kan hriat si lo a, Zuhai ngawta hi kan tum lem lo a, an duhna an rawn tih lat erawh chuan hei hi tih he lovin a boruakin a zir lo lutuk te a nih loh chuan kan kal thin a ni tih kha zaninah hian fiah takin ka sawi duh a, politics khelh nan kan hmang lo, heng hnam martar te hi an chhungten ngenna an rawn siam ve leh theih patawp sawiin kan kal mai thin a ni tih kha kan sawi tel a ni. Hei zaninah sub headquarter ten min tawiawm a, a kei hi lehlamah sub headquarters president ni mah ila Southern headquarters ex-MLA president ka nihna ang zawka ka kal thin avangin helai hi nangni pawhin min hriat fiahpui ka duh a, amaherawhchu, Heti ang hi ngaihtuahna hian awm ngai lo va, amaherawhchu helaia kan ex-MLA tena an lo vei em em leh an lo ngaihtuah chhuah atanga hetiang ang dinhmun kan han chang thei a, pute ruang ruihna helai a ruang ruihna an inpui a han thleng a, helaia a dahna hmun enkawl phak leh enkawl thei a. Pu Zelma khan a fanu hi PWD office ah a thawk, Lunglei PWD office ah khan a ti a, chuan PWD office ah khan kal a, ka zawt a, tah hian Zobawk khua Thingfal khua hmeichhia hnathawk office a thawk nawm em tiin ka zawng chhuak a. Maw rawk tu nge ni maw te ka mi zawn kha mi pa ka mi hmuh kha mi pa a ni ni chuan. I Madini hi a ni em le? a ti a. Chu chu an phone a a ni hi a tih hnu khan ka zawng chhuak a tichuan amah nen kan inpawh thei chauh a ni. Vawnia ka ti laia thlan pathum awm la thei tura Pathianin ka nunna min ve tum chak a, a lak a tel vek thei tur taka Pathianin min hruai hi ka va han lawm em ka ti ni. Min hruaitu kan Pathian. A then tan kan pu, a then tan ram tan kan thawhpui chuan keini ho hian vawiin zing kan chak a. Ramdaiah a nun a lo hlan ta a, Lalpa. A ropui tak min pek avang hian lawmthu kan sawi a. Zanah hian keini ho chuan he hun hi hmang thei turin ngaihtuahna pawh kan lo la seng ngai lo va. Amaherawhchu Southern Headquarter ex-MNA te, mnf Sub-Headquarter te chhungkua a Mi tangkai tak tak te avangin Lalpa Vangpura PC Rothanga chuan he Venghmun Thlan mualah hian a hun a lo hman ve theihna turin rem min ruatsak a.